Welcome to PC Shah's channel. Nathan ziak tu MJ dar ngon voin hi ka thian thaber le ka hmangai em unau pang mai ka en thin Nathan lal hruai tluanga pian cham voi som thum le palina lo ni ve tareng mai min ngi le je zoi em mi poi soi lau reng renga hun mang thin mi dang te hlimna tur ani phot chuan engma ti hre nei lo thian te tan chuan anun na hial po hlan phal tur mi kha ni a tuna te hian la dam ve se nupui fanau te po nei ve to nge yang voin hi pian chamani angin kan chanchin then khat in riat ve tan karon chhop chuak do na Nathana chanchin gan soi do na ni chuan adam chung hun chau ni lovin a thi dan le a tharau chol ha dam theilo minung khovelari tak cham bang ta chanchin po soilan nge e tul do na ni khomingero kan thup le mayanga mishing ming le mun mingero adik tak kan ta lang thungang keini hi Mizoram mar lama kan ni thian kom kan hriat tan tira tanga ingkop chot thin kan ni a kanin le anin inkara hian in sombor vela dinga thenom hnai vai tak kan ni ti na ni chu keini unau hi pathum ni in apang ber kan ni a Nathana te ero unau pani ni in a upazo kan ni a anau rem tluang hian tuna chuan pasal fanau po nei ve to nge Nathana nen hian gang kuma in rual chia chia chu tianga ma ni rual pui thenom hnai loka omta chu kanin kop chot hi ni bera mi zei nang lo viawe ti lo chuan kanin kom thei em ma ngai nat po kanin ngai nangang mai rama kalchang te hian ram lama ei tura hmuang ang chu minon hon ve sham thina ni kei hi midam thave tak zong si siam sualan tiang chi kha kani ve a ka tho thanga thain ka har ma Nathana ero kami zelet ling thokani je zoi oi tak zak zum le in kil toi de ka om thina ni chu tiang khopa mi ze inang lo ni si chu kanin kom ngei em tho si kholai kan len chuwa chang te hian pa ngai tak hiang ka kal ve mai thiam lo a chang le ka tlana a chang le ka zuang tora ani ero chuan ka hnunga hian ngoi rengin pa ngai taka kal chung hian minzui ve dat thin an chung ko khosaka har sa ve hle a chan bulpui berpo apa hian zu in thin wang ani an sum tho chu ve chun po zumana ta na khoral du mi ani anu zo ki chung ko khai ding tu ni in asura sa hnuaya kolani chuak chiarin in lo na muang anga a thok kwa lop thin apa zu rui chuan mi panau pangte ni si kha kutte hiala thak thina kanu le pa te po hian ang khongai ve thei ma keini unau kan thanhem lo ve bok nen kanina om ve mai tur te nan so ma apa chuan a phal lo mai po ni lo kanu le pa te chu alo an khum shrep maya afa pa ni a en kol thei thu le afa pa chung chang alo in rol boi hlek lo turin alo ti shrep mai ni o me ei zon na mu malan nei bok si lova anu la mi lo vela in lo kwal mai ni bok si a pol sari kan zir kum hian le khazir po a chol san tange nge a arilu chak lo ma a thiam lo pola tang reng thina a hlotling don chuang lo ti an hre chiang ani ma na school an chol tir tangot mai ni anau rem tluang ero le kha thiam thei phiana an pola po pakhat na ni deuh zia thin apa te hian thing an zai thina skula chol san nu hian no pangte ma ni se apa te thing zai zuin ram hnuaya riak ve fo thina kar to pa lo ho ve chau thin hetia kar to pa ron ho hian kanin lama hun mang thina kan ina cho ein zan lama po kan riak du na aram ria na hmuna thomak sak tak taka hriat thin thu te a hlo thin zia te chu min hril sepa in luma tanga ngai thatu jok po chuan kalo hlau ve em zel kan thian hoa hian mi paruk vel hi inkom ho bik kan oma school cholni hian luya te kalin sawa ve te ram hnuai wa chuale buk sak te kan sha thin ma Nathana po kar top lama hi chuan kan zinga tel ve thina kan thian dang ten musit deuh takan tong khum chang te
an ti du da chang te po hian a thin rim ngai ho lo engma soi boi ngai hek lo apa zurui kaldan le tongdan an zir sak chang te hian anui liam ve mai zela ma se tun nu ka ngai toilet de hian aruk taka za ve tur zia le achungril na thin dan tur kha ka hriat thiam pui chawani kan him na turani phot chuan ti hreng ma nei lova liam po nei pha fowa voi khatte ma thin rim mel kala mulova a vui thula soi ngai hek lo kan zinga tel thei hun chung rei lo te kha a thalel e me ma lungoi lo na na man ral mai chu a phal bik lo ani ma na buklem kan sak chang te hian kumin rual vek ni si kha a them thiam berani a keini nan chang kan hria tho lo po kha angai to chuak thiam tlat zela kha a zero pui tak kha voin thlenga ka en ton berani ta ni adu dan le ngai dan eng ma soi ve ngai lova keini nuam kan ti zong le kan du dan kan soyang ang kha ngoi ring na pom ve mia mai zela ni kan thian ho zi nga rau po lal nu na le sang te khanan musitin anti du da fa la kanin ho pha fo thin nge a keina thlawang ka ho na ve si diriam tak le musit tak an tong khum fek te ku thak noi nan takan mang thin te kha en liam har sa ka ti ve em thin ani tum khat chu school cholni ni boka kan thian ho chuan ni pui thereng vai turing kan chuak ka na thana te po thingzai turan nei lo wangin in laman om lai ni kan zinga chuan lo tel ve a mi paruk kan ni tok fang chu tiang kan vai nu chuan kan per thlave tanual maya kan holama chuan thlan muala kan chola fiam thu te thoin kan nui ho dara lalnu na tapek chuan fiam thu soi ringot chu du tok le talo in fiam aron rot chuak nga la athil ron rot chuak ber kher chu kapom lo chiang viau mai kanin hnial zui bapa na thana ti lo midang chuan lalnu na ruwa man na chu an pompui ngal thuaya keiro chuan kapom lo hul hualani na thana chuan miron mel zewa poeti lo thuron soi sapa ama berina pomta ka chuan lalnu na te ho chu an phur ngal viau mai aram hruian zong ngal zunga lalnu na ruwa man na chu etiang hi ni na thana chu lalnu na ui pafing le ma changanga lalnu na chu putar le ma chang bokanga midang chuan a huan theilo ru kan tumanga a ui pafing chu min tir don ani an du tok ram hruian lak khom nu chuan lalnu na chuan na thana ngonga chuan hruia han thlunga kanom na pia deuh leka chuan a phei pui ta a chuta sang te a chuanga te le somba la te chu lalnu na te omna lama chuan an phei threma anom na thlanga nim na vel chun lo der ta a lalnu na chu mu hil der siara chuta ron ming chuak phutin rugru ti le na thana tir chu rual ta a sang te ho chu nui vak chung chuan an tlan chia a na thana chu ui bo wang hian a bok wa ka aron ta a abau lo boka chu chun hlim pui berani a ha thlak dan tur ka hriat thiam pui awang chuan du tok to tur chuan ka han ti a ho ka ro zui ngal boka ma se sang te tapek chuan khoi nge kapulal nu na ui pa chu kan per pop te ang ti le sairo khera na thana mong tama per chu rual tamaya na thana na ti chu au chuak thota a trap ta faya chu ta zet zong ke en liam thei ta thak lo sang te om na lama pan thlak pa chuan zonga ti le bo thlu karwala ka nek zui ngal mola kanin sual chu ni zui der mai lalnu na te hola chuan min thela hnekin keima jok chu minong khoiron ta chu tianga midang min khoiron ta chu na thana chuan trap chung hiam minon pui ve a no pangtana fam chu atopa zong kan trap dun taroi mai ani min kalsan don chuan lalnu na chuan an thian zinga kan telve to lo thu le min kompei to lo thu soi zui sha ma keini thian dun chu in ko in kan trap dun hliam mai abo wa na a khup vel te chu pil pheng phunga kut ka tor nai ma chuan ama kalai nat na wang chuan ka lung che jok chu mini tang chuan lalnu na te ho nen chuan kan in kom tangai lova karil ru hi lo lian om hi ka tia no pangte chu in hnial boile in sual chang kan nei fowa ma se atuk loka angai tein kan in kom le mai thin kha ni a amani loka thil theng chu kan thrazui to ngai lo ma se hemi tum zet jong lalna tongkam kha ka wong thak hiawa ka thei hil thei to ngai lo ani
athi ma thleng khan kanin betamang lova wat thuwa zong ka ho hau lova ma se thiananga han kom le biak chu ka bengai lo top hi ni ber nathanan school a chol san to si a school lama ero sheom ka ti thin viawa chol lok lai te chuan classroom a thuin lekha ka zir mel zela kong le lama thian kom tur ka nei lo chu ka hlok pui phian nathanala chu apa thing zai puin ram lama riak dai thina kar top lam chu kanin kom thei hun chu ni mai thin apa khan zu du ve ma kar tluanin thing zai nan riaka an hlo chu zong zong chu kar khat chunga chen le a chu tiang reng chuan ang kual mai ani thingan zai lo kar laka anu ne nan in hlo na chu an ei ber an hial o me kan inaron ria chang te hian apa zuru yan in thu te an chung ko khosak zel dan tur ngai to luata wanga aril ru ha thu te apa chu thidai se du thu te chumin sil thina an chung ko khosak zel dan tur thlenga ngai to chu puitling ka te ru viau thin nathana boral kum ani le thla adar kar nen lam hian chiang takin kala shaveka he khovel shoma chua san ni tanga kumsom chuanga liam to hnu po hian thileng kim kha nimina thleng ang mai kala shavek theiani kumsang ni pakhata thil thleng kha ni a pol som ka zir kumani a kumsom panga ka ni ve to bok ka thana tha in ka taksa po nasa takina in thlak dang lama karwal puite zinga po kalor zuwa mai nathana po kumsom panga na mang chho ve me ka ani a hian thlakhating ka upa seta ka upat zok na ma chuan min u turing ka tifiam thu fo thin ke aina taksa te a niam zok boka ka beng hi chen or chawani tin pol som kan zir kum hian kan khuwa high school thleng ba kom heklo ka u te pani chu aizo lama le khazirin nom bo daya kanu le patenen kan pathum chawing gang khosa to a rol thar ril ru kan pu chho tan to a kan taksa in thlak danglam ang bokin kan ril rungai to na le kan veizong point thlak danglama no pangril ru kal sanin puitling rabi kan chiar chho ve tan bek bekani nathana hi ke ain thlakhatin no pangma se puitlin konga ero ka phak lo viau maya apa chon zu in na sata wangin na thok hlei thei to lova ama chu chung ko ei bele anin nga na beranita kumsom pani mi chawani lai tanga apa hnung zui thina ni boka thingzai chu tho berani thina ruihlo wanga an chung ko din mun niam zia le tlak chia zia hre chiang tu ni boka ruihlo shrim hi chu hobur mayani ngai dan le du danin thlak danglam to ma se kanin thien that nai ro langai renga aria po kan la riak dun fowa kan ina ron ria chang hian ram hnuaian thil ton chi sang min hril thina thla ai tho man hriat dan te thomak sak tak an hriat dan te na thokan chua bo hlana an ria bu kan lo suwa sam sak thin dan te ram hoi lo wa tho man hriat dan te min hril thina chung tho man hriat te chu a hlo ka zo chuan no pangte ni lai tanga a hriat thana ni thu le ngaya nei to thui min chang mai thina ni a hringa hrana ka hmanon in lan te ni lo chuan ka hlau em hran lo a tiliam maya ka thiana chu huaisen ka ti thin khop mai mei thla kan chuang kaya first term exam ma chon mai tur kan ni angin zirna lama po ka in sor bing viau maya nathana nen po kanin mukhat viau mai tumdanga po exam kan ma chon don hai hi chuan zirna lama ka in sor bing theinan ama zokhi a in thiar filim thiam em thina ni exam po kan ma chon tan ta a indu tho na chang ka hre ve to bok nen ka zir ve na sa boka thiam po ka thiam ve viau mai exam zo piang chuan ka chan vel dana tangin mak ka han chut vel po hian ka chang tha ve thokhat chuan ka hre thin exam kan zo don jana chuan lekha po ka zir tan ma in na thana chu kan inaron chuang kai hlol maya thil poimo tak min hril ngei tura nei thu soi boka ka subject khu phur lo ber ti tur kan ni to boka ti in pon lama kan in zui chuak ta a kanin pia deuh hlek mun fian rialam chu panin thut mun kan rem dun ta ni ka exam ka chan that lo te min zot ma sa te a ke po chuan chang tha ve thok khata ka in hriat thu chuan ka lo chang ve thua ya atuk lama kan ti tur te min zo pa chuan atuk lama lui kala tum thu te chu a soi zui nga la
atuk lama kan ti turvel ka shil nu chuan kan ngoi dun wanga ril ru ha mel tak hian a thole hok thin chu tianga minute thum vel zet tur kan ngoi dun wang nu chuan an chung ko thuruk poimo top khok chu har sa ti deuh tak hian min shil ta a soizong ringot poin a thinlung an zia chu ka hriat pui thei ani nathana chuan a pa thian pa le anu uire lai phok dan vel chu trap in sum tak chung hian min shil ta a pa phei chu engmala shil lo thu le shil po shil ngam lo thu te aril runat zia le topic dan te thleng chuan min shila kalainat khop mai no pangte ni lai tang to in re theile kutua reng in huna mang chowa rol thar hring nu na dai ve tan don chawa chu tiang boina le har satna chu ama chon le ta si ka thian pa chu ko in engki ma that le vek tur thu chuan ka nem ve mola ka thiamang ang chuan ka tong thlamon ve boka min ring to ka ni ti lan tir na an chung ko thuruk apa po shil ngam lo min shil ngam chu ka ngai hlu me mani chu ta mi tui hru khul zau pa chuan deni nang ang thian tha ka nei che hi ka van nei tak zetani tu na chuan ka thol ta huai mai keini chung ko chu heti ve mai hi kan ni si i thian ni po hi ka tan chuan a in thla hrun om viawani he khovela hian kei chuan engma thlak lel ka nei to lova thi ka hre chan ber po nangma hi ni khonge ka wa ho phei to nge nang po walu to ro ile khazir tur ka ti khotlai lu tukang che thatakin pasla thian le khathiam nei chu ka tan po lo mom don e mai i lotlin hun ka mu pui phak lawang che ti ro ka lau thin karit phur hi keima mai chuan ka zo lo lek thin ani ti le din chuar wal nga la ka ngai to ve e ma wang chuan le khazir na hunala tam thu ka shila ma se in chung lama lu turamin nor tak la tawang chuan ka lu san ta ni ani po anin lampan chuan a phei ta naka hemizan hi nathana dam lai mel ka mu nun ber tura niang ti reng ka ring phalo atuk lama chuan kan exam le tange ya ka subject thiam ve ber ani bok nen ka zo mang reng viau mai zirtir tu te chuan thil poimo puan tura oma wangin tu ma la hori lo turan ti a zo ma sa piang chu school compound vela chuan kan lo om nak hloma thok khat chu veng ta huaye school no pang zong kan zo kim nu chuan school kota chuan kan ding khom ta school compound na bol hlo te chu min char fai tir le te chumi zo lama chuan school lu le hun tur te chun puanga mani in lampan chuan kan hota sang ani in ka thlen chuan kan thenom pa pazira le pamoi te ho chun lo oma na tho thom non in bel nge ka pa polo in siam ve mol mai ram chhun tum ni miang ka timaya ngai sak vak lo chuan in thlak turin room lam ka panzui nga la ka pa te chuak tur chu kanu chuan aw zui loma tuam puan a thei hil thu chu hril tamaya kanu thu soi ka hriat chuan engtina mutak hian min thong riawa lo thon namak tak ka nei zui bok ka in thlak zo nu chuan sitting room lama phein kanu hne na chuan ka pa te kalna tur chu ka zot ta phong maya kanu chuan thut thlenga min thut pui te in ozoi le dam thlap mai hian ka thian pa na thana lui kal chu a che sol thu min hril tamai ni chu ka pa te ho po chu na thana ruang zong tura chuak an ni thu min hril pa bok kanu thu min hril chuan min thong ang maya ka hil dup ni mai hian ka hria rin har sa ka ti a pom ngai na ka hремol lo ani mase kanu thu soinem het tur chuan veng chung information mai ka chuan na thana che sual thu le arwang zong tura kho chunga thalai om zong te tho chu ngal turani thu chu anon puang talau lo mai zan lama thu min hril te chu ka thin lunga chuan aron in thum ron tluka ka thin lung chu anangoi ngoi mai ani ka lunga chengoi ngoya ka tra ero chuak der lo ngoi reng chuan ka tho chuak ka ipte pui kan ban pakhat chu la thlain ka akzui nga la pheikhok bun sokin pon lama chuak ka rwal zui ve nga la kanu min ko zui na po chu ka ngai sak man to lo dor kon ka watlen chuan tlangwal thok chuak tur pon lo om nual to motor pakhat chu a chuak don me ka motor chuak tur zo ka chuan valon tharin kan tlan zui tanga lani na thana che sual na lui hi tuirini ni motor kal theina thleng kan tlan zar nu chuan luidung po na kong tum zo chuan ke ingang kal le tangat ngata luidung gan zu thlen ve meu hi chuan tlai lamdar thumari hial to ome
lui dung mong lam zo chuan kangkal thale ngat ngata minit nga vel zet chu kangkal le o me khotwal tangwal te le patling then khat chu an lo zi huai huaya lui kam chiao phawa chuan an lo bor deuh luya na than ruang chu an lo mu fel der to hi lo ni chiao phawa chuan an lo mut tira puan hian an lo khu vek boka an thlen thlak ve rual chuan khotlang hroi tu amang ang te chuan ro rel zung zungin arwang zona tur hlang siam phot chu thain an hria a ko chung lampo ruang kan hmu to thu chu an hril hre ve bok khotlang hroi tu terem ruwa tang chuan luikam vela hlang siam na tur mau sa turin an wak dar sang hloma keiro na than ruang bula chuan ka thu noka arwang khu na puan chu ka keu dak ka amit pon lo siam fel to ni nge yang amai mi chinga anar kwa vel tang te chuan tuela luang chuak renga a muya duk deuh thler ti mai lo chu a mel maya danglam na dang soi tur om lo a mel poi soi lo lutuk le lai na tom lutuk chu ka mel tlok ka mit tui chu far takau kawa chungril lama hian min no trunga tap chuak khok theila chuan a zia om nge yang ma se ka tap chuak thei der si lo mausa thoponon thlenga langanan boipui le ngal soka kan pe felme hi chuan tlai lamdar nga ri thuak to me ni puilai ti taka ni rei deuh boka kanin pe fel rual chuan khochung lampan chuan kan ho zui ta nga la na than ruang chu a tirte tangin zon ka chu ve thara min chho kan tumpo chuan ka du lo motor kong pui thleng ka zon ve thakani khochung kan thlena an ina ruang kan lu pui meu chuan khua po thim chiang to hle a khochung hak tlangwal dang ten thlan pon lo lai pe diam to nula tlangwal omang ang te chuan ruang an lo nga ka anin lama chuan nu le palam te chuan na thana nu le pa te thlamwanin nan lo om pui boka an kot kai vela te chuan an lo thu khat thup mai na thana ruang in chung kan lu pui nu chuan vuina hun ser te kan mangzui nga la pastor lal zom liana chuan vuina hun sera manga chung kolam ai o thu soi te pon om ve bok in lama chuan hun kan mang rei te chiam lo thlan mual lama chuan kan ko ran upa sang loe chuan a vui liam ta a na thana ruang kan phum tur chu ka in sum zo meu to lo ani bere mual phau ka lo em awang chuan thlan mual thlang lama chuk thla hreting ka in bun ruak tange nge a arwang tak nial po kan lumen lo chuan karil rutina zuale mani arwang kan vui liam meu hi chuan zandar kuar hial to ome midang zong zukan hovek nu po chuan na thana thlan vung chunga chuan thuin thil tam tak ka ngai to a zan lama thu soite chu ka ngai to le ta i lo thlin na mel ka mu pui man lowang che ti ka lau ti soite karit phur hi ka zo lo lek tiamin hrilte chu ka hre chuak waya na thana khan a thi tur thu hi a hrelo kem niang le engwanga khatiang thu ka soi chuak nge ni karil ru chu a boi nuai ni mai a chang le thian pa i thi tur thu hi hrelo kem ni engwang khatiang thu kha ni zan khan min hril kher ngei ni tin ga phun chuak le ang supa tok fang chu tiang ka thut khomon nu chuan hozai ka rel ve ta a in ka thlen chuan ka nu chuan choi min lo siam soka chaw ka e kham chuan ka in bol zui nga la ka in bol zo chuan khwar ina ka ria ve tur thu soin mutbu vel ka boi puya na thana ne na kan in thian that zia le in ngai na zia hre chiang tu ka nu chuan min hre thiam tak hian ka mutbu chu ama chuan ron siam soka asiam pe nu chuan na thana te in lamariak tur chuan ka chuak zui ve ta nga lani anina len lo ang ain in riak tur kan than hem phiana khwar in hi avoi khat riana turani a ka hupur ve viau mai ma se tlangwal rual engemaw zat an lo om ve wang chuan ka thlam muang deuh huaya ka u te rual vek ma ni se mel hriat te kan ni a zan mut dona po naupang ber ka ni angin alai lum lama mut namin pha tira khwar in riak zinga oi me hroi tu chuan tong trai na te mangin a tong trai zo nu chuan mut zai kan rel ta a mut ol sam chi ka ni bok nen amu hil ma pol chu ka ni ngei ka ring kamu tuilai chu zun chuakin kai har ta thlat mai bathroom hi pon lama omani karia puidang ho chu an mutui hlom viau maya an nar sak loma thom dim taka tho chuak them themin pon lama chuan ka chuak ta a
tlifi malo tho hewa engtin mo tak hian ka mu deuh chuaya lo na ero ka nei hran lo bedroom ah chuan lutin zunram ka thiar zui nga la chutia ka zun mek lai chuan na thana ta in chak lam tuize man da na lama chuan thom ka hreta phut maya ka ip ngal zoka ka beng ka tun zui ngal sha mai ka thom hriat chu har sati taka thori soi hin mai nga ria thom ka han ngai chan de uwang nu po chuan engma ka hre zui le lem hlei lova ma se lo namak tak hian minon tuam tatlat mai ni chu tuize man hun na sir thim lai tang chuan tuimo hian min thlireng ni mai hian ka ria a rang tak hian in chunga chuan ka tlan lut nga la ka tukhum le nungzang chu a hit tha chuai khop mai kongka ka kal tur te chu ka khur der maya kongka ka kal zo chuan ka munna mu zui le nga ling ka in lu khup zui nga la ka tho zui hlop mai ni ka thorang lu tuk le thin phuna sal tuk po ji om tan don chia ti chuan kongka chu aron ri tarek rek mai tuimo hian kongkhar chu hona tum ni mai hian ka ria ari rek renga kongkhar chu a in chum ri le dut thin bok mu hil ngam to lo chuan thom chu ka ngai thla a to pa chuan kongkhar chu aron in hong ta ke pen thomin aron zui ngal boka in lu khup tlat ka ni wangin engma phei chu ka mu thei lo pen thom chu ka nom na lama lo nai zela ka mun na zona ron thlen lai phei chuan ka thongam lo hial ani min kal pela pindan kongkhar chu hong chik le tra ta pindan chunga chuan a pen lu zui ta ni o me pindan chunga pen lu tanga rei lo te a chuan na thana nu chu ron rak chuak ta thot mai lau le thlabar ti hriat tak hian a rak chel chul maya a trap pur mai bok a thoma beng chen em awang chuan in riak dang zong po chu anon har ta hloma thilom zia hriat tum chuan pindan lama kan tlan lut thuaya na than nu chu chuat lai a hian a lo thu sop nuaya a pasal le fanu te chuan an lo soi noka rem tluang phei chu a trap ve par nge ni nu a ngai chuan a mai chu a kut pani na hupa a tha khur dar boka a om dan chu ra pom let ling phian pasroi sang la chuan anu pui om dan chu hrethiam lo ti hriat tak hian in thlashun mel tak hian min lo mel hloma mang thalo mang ani rin thu lo soi nuapa anu pakhuma chuan kan mu thattir le a nu a ngai chuan engma la soi chuang lo amita hup thlata thatak chuan amu vele mai boka keini ho po chu sitting room lama chuan chuak phein a thenin zunram ten thiara makdeu mai chu kongka pui chu alo la inkal thap thoni chu a in hong ngei ti le ron lu tan ong ngei ti ero a chiang em thungani kan mut fel le ma deuh chuan banga sana intar chu ka han mel zawa jinglam dar ni rin hai thuak to pindan lam thom po re zuya keini ho po chu muthil tumin kan mu le ta a kan mu hi le tan suar tong tia chuan na thana naw rem tluangi chu aron trap chuak le taroi mai chumi rual deuh tho chuan nungai po chu aron rak chuak thot bok kan thole sang hloma pindan lama buk chuan kan tlan lut le ta a thilom zia pangurana hanzo chuan rem tluangi ta pek chuan a uma ma chu an mutna khumbul loka lo din reng thu le thosilen kewa ron chiat khum thu soi tamai ni chu makdeu mai chu rem tluangi na u lo din na soya chuan tui hi lo tling piau mai ni tu ma chuan engma kan soi zui lo nangin thilom zia chu kan man thiam fura na thana thlarau chuan a chungte ron tlo nge ni kan ring het mia ka thom hriat ve te ero soi chuak a tum lem lova pasroi sang ala chuan thil thlen dan vel chu za thla ka ti viau ni nge yang keini ho hne na chuan thu pha choi mol ringot mai ni hemi zan hian tu ma mu hil zui om to lovin kan tlaiwar ta thaka atuk zinga chuan kan oi me hroi tu pangura chuan zan lama thil thleng te chu mundanga soi chuak lo turin min ti hloma pasroi sanga po chuan zan lam thil thleng chu soi chuak lo turin ngen ve bok nu a ngai chu zan lam thil thleng kan an zo chuan mang thalo man thu chau in min changa engma soi zui du lo jing thing pui kan in lai vel chuan lalnu na le sang ten ron lang hlol maya pasroi sanga te nu pama chuan na thanan ti du da thin na wang le an hu si thin na wang chuan ngai dam ron dil mola fiam thu te po ang lek zok
ma se an mela chun thu tak dun na samaya pangura bok chuan thilom zia lo zot thuaya soi chua chun hre mel viau mai chuta pahruai sanga te nu pa mel zak zak pa chuan nuai laman bi a pahruai sanga chuan an ril rupun manga hre thiam ni ngei turani engma zeb lovin soi ro u apoilo a han ti a zan lam thil thleng hrevek kan ni hlom bok nen kan hriat ve chu poi ti lo ni nge yang lalnu na po chuan zan lama na thana thlarau in a tlo dan chan chin chu he tiang hian a soita a na thana luikalna che sualti ka hriat khan aruang zon na lama kalve talovin thlan leina lama le in sing sakna lama ka til daya na thana thlan kan vur zo nu khan sangte te nen kan in kom khoma zu kan in du na na thana chungchang te pok an soina sa a dar somrik dona sangte po chuan min trin san ve ta chawa sangte ho nu chuan no ni khat kalim belle saka mujai ka rel zui thuaya kalim hnim deuh bok nen kamu hil zui thuaya ni kamu hil tuilai chu kamaya hian tui hian minom farle kau kau thina karil ru chu harna a kaming chuak thei mai lova kamaya te kamita te ka chunga le nara te thleng minon farta kau kawa chuan chiang lo ruai hian kaming siar siara kamazon mai thil lo om chuan min bara khai chiang le kaming bial ko ka au chua ka tuma ka thei der lo le ngal ka kha chu chi vekani jason ka tum le a ka thei le chuang lova ka khong vek ni mai hian ka hria na thana nge mai chu ka khuma chuan lo dingin min lo kar su maya minun chuk mel run mai ni chu a thom no le samvela tang te chuan tuiron far ka orenga a thom no phei chu a hu zor vek nge ni chiang tak hian min mela min nui vur vura ma se min in siam chiat khum hau lo ama ro chu ka hlau e ma thi dai kha ka chak rum ani chu ta thok le khata nui lai chu top muka rum em hian min mel ta a mui phun hian thila soya ma se chungri la ka hre fi em thung ama kan mu sit le kan ti du da thina wanga anu le pa te ne na ngai dam dil turin min shrila kan di lo ni chuan zantin min ti boi tur thu soi boka chuta ka khuma tang chuan a chuk thura tukvera chuan min chua san ta ni a mel mol mai kha adang war pupa akut ka biang vela ron khoi lai phei chuan ka mur chuak vek thei akut chu hit em maya na thanan min chua san nu chuan ka au chuak ve thei ta chawa ka orol top chuin ka chungte chu ka awa ka trap boka ka au thoma wang chuan ka chungte poka room la manon tlan lut thuaya kanu le pa te pon ka khumpon lo hu dup te tu ver lo in hong huau te chu anon hu ve veka thilom zia min zot mol mola ka hlau em awang chuan ka tong chuak lok thei lo hiala khowar don hai chuan ka pa ngai thei ta chawani ti chuan na thana du da nang ngei chuan in ngai dam na be sein ka lo kal topa inin karon thlen ma deuh hian sangte nen hian kan in tok lol maya kan kalna tur te le kan kal chan tur te chu kan an soi du na alo inang chia ani po hi na thana thlarau chu na lo tlo ve a ti hian karon in thurwal ta ni hi ti in an thil ton chu soi ta a lalnu nan soi zo chuan sangte po chu na soi ve a na thana thlan mu dan po ai nang deuh chia chutia tlangwala pumpa in pathian ming mewa ngai daman dil ta ka chuan pahruai sanga po chuan alo ngai dam ve mai boka lom thu soi mol chungin na thana te in chun chua san zui ta ni hetia ngai daman dil nu hian ati boi zui talo ni ngei turani engma soi thom hriat tur om zui lo na thana te in lama thil thleng chu in riak te chuan kan soi chuak hau lo nangin thenom khoweng ten kan thoman lo hrian ni nge yang ko chunga fan chuak ne viau maya na thana thlangin in riak tlangwal pakhata bo bet ti angreng te a in siam chiat khum ti te thleng chuan an soi kai chowa an soi chona piang an phua bel hleka kan mit mu nge in larang te hialin an soi chuaka in riak te berla chuan chu tiang chu kan hre ve der lo na thana thla chu asang na sa le an nga ya zan lama chuan kholai dung pore roi thei hiala chu tiang soi thom neu chu a top na ni mai se chuan a zia om tur hi ni a ma se ala top mai hau lo khor in lama chuan zantin thom kan nei tareng mai khor in riak te chuan eng ma har sana kan nei lova nu a ngai ber chu ni kan boina
zan rei to lama hian au chuak ruai zela a tap chuak zia boka atuk lama thil thleng kan zo la in mang thalovina ti boi thui min chang liam mai zel si a thenom khoveng hnai deuh te chuan a au thoman lo theve thin bok nen an soipun lun zel mai si a na thana thla chu a sang he turan ngai top mai ani khwarin riak ti taka eng motal kan riat ven ringa zona min jok tok po anom nol mai engma la kan tokin kan hre ve der mai si lova then khatla chun kan jep pui ni ring to kan lo ve bok khohar in kan ria top zana ero thil ni na dik tak hailani nom ta ni zanlai pelvela chuan angai te bokin nungai chu aron au chuak le a chumi tum zet zong tong kamaron nei tel ta mama min kian san to ro engkim ka puang ve kang ka jep to lowang ipa le naw mai ba ka khwar in riak zong te ma hian thudik chu ka puang chuakang khongai takin kal san to ro ti in aron tap chuak khom homani tu ma chu pindan lama kan lut lova kan mut huna chon kan thu chuak far hloma rei lova pindan kong khar chu ronin hongin nu a ngai chu pordeu fap phian aron chuaka anunga a pasal paswai sanga le an fanu rem tlongi te chuan anon zui bok nu a ngai chuan a pasal le fanu chu thu turina hrila thilpoi mo tak puan chuat tura nei thu soya a soima chuan a fa pathlara vin a boral zana tanga ati boidan te a soi sak dan le ati thai dan zong te chu han soima sa te a he ka thuru khi puang chuak ngei turin min ti a ka du lo wangin kamu manglama ne na takrama nen ka ma ronin lana na sa tak takin ronin siam chiat khuma he thuru ka pon chu ma chu min kal sana tum lo thu le minung khovela cham ve reng tur thu thlenga min hril poin ka puang chuak du lo chara tuna zong ka thei ta thlot lo ani he thil ka pon chuat tur hian kan chung ko boruak po a vo chevek dona chu wanga soi chuak hre mem po kani ma se mama thlarau lung oi lo ma chon le ai chuan kan puang chuak mai ange ti in a pasal thian parem thanga ne na anui re dan chan chin chu a soi chuak ta a voi khat mai po ni lo voi tam tak ui re to thu te na thana chuan lo hreru reng ani ti hriat lo thu te chu trap zoi chungin a soi ta a in riak tlangwal dang te chuan makan ti hlom viau mai kei chuan makka ti hran lova na thana khan a boral ma zana khan min hril to miau ani nu a ngai chuan pashuai sang ke chu vuana ngai damadil zui mol boka pashuai sang ero chuan tongkam khat poina chang lo ngoi reng hian pindan lama chuan a lu san da ya chumi zan zet zong boru ka nuam lo kher mai input chuate chu kan du rum hlom hiala ma se a top zana ni angin kan tling tla sha ma khowar rualin kan input chuak ta vekani anu uire ti hriat nu hian in then lem lova ma se pashuai sanga hian a ma zong ain zu in na sa a hemikum kum top lama hian a boral ve tang nge ni ka thian pa na thana thlashang mu ni in soipon om le zau thina zan rei tak thleng a thana wakal chilin ka wati ti puya ka ma hian voi khatal ronin lan ve turing ka ti thina ka ma ronin lan a hre ni poin ka manglama tal ronin lan turing ka ti fowa a chan po thil tam tak hril tur le zo tur ka nei ve wangani ma se voin thleng hian a thla chu soilo ka manglama tak ngial po ka la mulo ko chung mi puite na thlan mu na thin nian soite thlan muala te anin hnuai le kom thlang vela te po zan reya ka kal fowa ma se ka ma in lan ve ngai ho si lo kanuna hun har sa le hun hlimom ka ton changa piang hian a thlana kaling ka hril hre ve zia tuna he khovela om to lo ma se ka thian tha berala ni renga ka lungai ni le lom ni a po a hne na bokani ka kal le thin ni na than lal hruai tluang he khovela i thlarau wa ko lai vel khan voi khatte ma ka hne na in la du lo ma la iom na mun karon thlen ve huna chuan zo na tam tak ka nei hi min chan nge anga yang zo tur chekang em to ni